tun truma hian kan han soi tur chu goal in ei tur ani ti ania goal ti chu mizo tong chuan tumbik in ei tur ani tina ani amain vision chungchang kan han soi to a chuta chuanin chumi chunjom nan kan vision kan ti Hlawhtlinna chuan goal set angaya chu goal chu engtin nge kan set anga goal engtin nge kan nenga I engtin nge kan man tang kayang ti soi kan tum don ni goal setting antia goal nei hi ka hriat chuana le man tang kai na chu Hagai Institute International Seminar hawi ka kalatangin ania chumi tum chuan goal setting min zirtira tha ka ti mema mi zong hian hreve se ti hi khadu dan ania khami tuma ka goal seta khan za som kuwa vel chu a thleng dik vek ani goal chu enge kan ti chuan goal chu hun tiam chunga tumbik nei hi ani hun tiam chunga tumbik nei hi ani goal chu enga tan nge kan ti chuan vision kan nei te kan ti Hlawhtlinna ani vision chu heta hlat takami kha ania I nakina lo la thleng tur ma thlir kha ania kha vision ti Hlawhtlinna khan kan vision chu pakhat ania amara chu goal tam tak kan setanga ya goal tam tak kan nei anga ya heta hlat dewa zin tur khan kho pakhat kha athlen photanga ya kalkonga khan khatiang zel khan khati kha kan goal ani korin thon khat bungkwa changsom ni pali tang changsom ni pasaria chuan tirko pola chuan heti hian tia intlansia khode chu an zain an tlana nima sela pakhat chawin lawman amu thin ti in threlowem ni in hmuhnawm chutiang tak chuan tlan Rawh tin in tlansiak na chuan a bei tral apiang chu engkima anin sum thina anni zong in lalukhum hleithei muturin an beya keini ero chuan lalukhum hleithei lo muturin chuti chuan tiam chin lampanin katlan ngat ani boruak mai hnek lovin ma ni kein hnek zok thina chu wang chuan ka taksa ka ti chela ka thu hnuaya ka da to ani chuti lo chuan midang te hne na katlang au pui hnu po in eng emoti in keima nge hi pai thlakin ka omda ange kha kan bible chang in ha na tur ania tirko pola chuan hetlai hian tiam chin lampanin katlan ngat ani ati goal chu tiam chin ani thleng tura ka in tiam chin kha ka goal chu ani voina hian Pathian zara hemi ngai thlatu te chu soitu te ngai thlatu te hi nungdamin kan omani engchen nge kan damdon kan threlova ni khat nge kan damdon kan threlova kar khat nge kum khat nge thla khat nge kan threlo he kan la dam hun chung tura hian enge ti Hlawhthlin tur enge kan nei le ti Hlawhthlin tura tiam sa chumi chungin chu ka ti Hlawhtlingang ti te inem idla dam chung hian enge ti itum enga tan nge I hun hi man itum ingai to atlangila Stephen Covia ziak tular tak chuan atop dan tur ngai to in bultran ro atiani mi in vision kan soyang khan atop dan tur kha kan ngai to alok lo chuan kan bultran na tur kha kan thedon lowa bul kan tran hian kan goal kan tum kha kan thre turani zirlai chuan a result chua hun thlirin lekha zir turani chutiang de hlek chuan I goal kha ania chuwang chuanin kan top dan tur ngai to in kan project emo kan thil ti emo kan vision emo kha a topa kan hlim dan tur ngai to khan bul kan tran tur ani America rama research pakhat antia chuan hetiang hi an hu chuaka khowela mi Hlawhtling ber hi
za a pathum vel ania 3% vel ania chumi te chu an han zir chian chuan chiang taka goal neya ziaka beingat ngat mi ani antiani chuan mi hlawhtling thokhat ho kha za a som vel ania chung te chu an tum chu an neya I an bei ve thina ni maro chu 3% te ai kha chuan an tum ru nep dewa amaro chu mi hlawhtling thokhat chu an ni thawani mi pa ngai kan ti za a som ruk te hianin an hun malam hun hi an ngai tua na salutuk ngai lawa hun toy te tu na tang rei lo te chaw te an ngai tua thina chumi an thil tum chu ziak lovin an ziak ngai lawa chung chu za som ruk vel an nia za som ni pasari vel te ro chu tum eng ma nei lo mi hlo cham kan ti mi beidong achang phei chuan khotlang le ram tan pu mi hnok sak zok te po kha I anom thina mi hlo cham mi beidong eng ma tum nei lo ni tina thawa mule ringot thin te kha za som ni pasari vel ani anom ni chu eng ang mi nge kan ni du za a pathum te nge za a som te nge nge mi beidong za mi pa ngai za som ruk nge mi beidong za som ni pasari te kha lawin nge to chiangila goal setting goal nei goal planning te pon tia heta hian kan soidon hian thil pathum soilok anga ya pakhata chon vision chungchang ania episode danga khan vision chungchang enge vision ti karon soitoa mi in vision anei chuan ti hlawhtling tur khan ma ala kanga ya ke ape nanga ya khol hlataka azin don chuan motora achuan anga ya khami step ala chi akha mission chu ani mission antia commission chu kan tiang deuh khan kan kal tumna kan kal kha kan suak kha mission ani chuan goal ti hi aum lea goal ti chu kan soyang khanin tiam chu hun tiam chung bi ka tum bik neya beingat ngat kha ania kan vision hlawhtlinna khan apoi mo em ani tin goal kan ti hi goal han set le goal han nei bi khi kan dream ti hlawhtlinna ta na poi mo em ania goal setting chu kan dream ti hlawhtlinnan tum mu mal nei hi goal set chu ani entinan zero lai pakhat chuan IAS ni alo tum ta chu a vision alo ni ta ni chuan a mission chu lekha ka zirdon atitani engang po ni se lekha ka zirdon atitani lekha zir tur khan ke penta amaro chu he ta vision thleng tur chuan class 10 chuan class 10 that takin a zirlai zong thiamin a pass phot tur ani chumi zo 11 12 te alo pass lenga chumi zo BA alo pass anga graduate kha IAS ni turin angai ta chuan graduate ani zo chuan master degree azir phot don nge BA atang khan IAS ni tum don civil service ni tum don ti kha apoi mo ta a dream ti hlawhtling tur khan ma se goal asset tur chu pol som kha a thathei topin a passport tur ani he ta IAS a khan a buai khngal theilo tuna ti tur a goal tur chu pol som kha that topin a zirlai buthiam vekin pas thatu ringot nilovin thiam tak takin azir tur ani chu kan dream ti hlawhtlinnan goal kan set kha poimo em ani chuan engwangin nge goal nei hi apoi mo ti kha kan soile duwa goal nei poimo na pakhatna chuan goal nei hi a pathian thuni tirko polan nasina azia a soi kha kan chiara tini ani point tiam chin lampanin ka beingat ngatani ti tirko pola goal chu khovel pumpuya ahun laya khovel pumpuya chanchin thashil dar ani chumi tur chuan a rem chan huna ka thrilang atilawa tiam chin lampanin ka beingat ngat ani ati atak ka taksa nge hi ka in ne kani ti ataksa khan chaklo na po omse theilo na po omse ama ataksa kha atum na awang khan
a control zo kani panina chuan goal setting goal nei hi hlim na ni tum nei lo hi an hlim ngai lo mu mai hi an hlim ngai lo goal nei chu depress na hun po nei lo na tho angai zinga tho hmanga ya zana mut haranga ya in ngai to na hun nei lo chu wang chuan goal nei hi hlim na ani pathum na chuan goal nei hi hlawhtlinna ani goal nei hi hlawhtlinna ani goal nei lo hi hlawhtling anom ngai lo zirlai mizoram mizotena kan hriat thiam dana chuan goal kan nei thin dana chuan zirlai pass a hian goal kan nei thin ani chu matric pass te BA pass te BCom emo BSc pass te MSc pass te degree nei turte research PhD nei turte hian goal kan set thin ani amaro chu kan pass nu hian goal hi kan set zui lo thina chu wang chuanin hlawhtlinna step khat kan pass nu khan a step ni na zel hlawhtling zel tur khan goal kan set lo chuan kan hlawhtling thei to lo thina chu wang chuan goal set hi apoi mo em ani palina chuan mason na ani pangana chuanin midang tan mal som na ani mani tan chaw ni lo goal kan seta mi hlawhtling kan ni chuan midang tan mal som na kan lo ni don ani goal nei lo poizia hi pakhat lek kan soidua bible a hianin mi pakhat hi awma goal anei lo ni na langa midang tam tak chuan until ti ro pui tak hi midang tam tak chu kan chiar thina ni abraham ate chu arin na ro pui zia te kan chiar thina josepha te hi athil ti te kan chiar thina ni tiang khanin bible mi tam ber chu an chan chin ro pui tak hi kan ngai thina ni amaro chu bible a hian khovela damrei ber oma aming chu methusela ani Genesis bunga chang somni pasaria chuan Methusela dam chung zong chu kum zakwa somruk le pakwa ania chuti chuan athita a ti ringot me hi anzia kani Methusela hi khovela dam rei bersi makdeu chu athil ti that le athil ti contribution hi dam rei berani ba hi anziak lovani natna ave antia khadiang khan Methusela natna omzenei lawan nun ania chutiang chuan kan lo nung vem Methusela natna ang hi kan lo ve ti in ngai toila ni tin kan thawa kan mua chuna cho kan eya khatiang ringota kan nunga ni chuan goal nei lo kan nunga ni chuan Methusela ang hi kan lo ni thei reng mai ti kha kan soidu ani Methusela ang mi tum lawang u Bible mi ro pui tam tak chu Methusela ang lawin kan soi bak po khan Noah po khan kum zale ti chuang long atungat ngata miten an nui zat po in long atuk ngat ngata gola neya atopa chuan mi hring a chan chuak mi hring te min chan chuak ani Nehemia ti hi oma Nehemia bu chu kan chiar chuan Jerusalem kul achia Jerusalem kul chia kha a vei emema kul siam that adwa goal aseta a goal set aturulu to ka Jerusalem kul chia kha ni somnga le pahni chung chein ni asiam thani Nehemia hi goal setter le suai to ro pui tak ani Isua kan lalpa Isua Krista hi Bible a inziak chu ni thum nia ka thauleang sap trong tak chuan on the third day I will reach my goal ani thum nia ka goal ka thlengang ti kha NIV Bible a khan ain ziak ani Isua po in goal aneya khovela local pon tum aneya Lalasiam an tum pon atum ang kha ani lo wangin adu lawa a goal pan khan akal char ani chu wang chuan vena hian kang kan se tang khan goal nei lovin ilo om palem goal nei lovin kalo om palem ti tur ti tumbik kanengai idam chung hian enge iti tur enge ka ti tur goal ka setangai goal ka nengai ka dam chung hi ka plan angai
tun kara enge katiang kar le enge katiang tun kha enge katiang tun kuma enge katiang tun atang kumnga enge kati hlawthlin tur hi ziakin kan da turani antiani zia ka da kher hi apoimo a hriat mei mei hi atok lawa zia ka da hi apoimo mani antiani chuan sap tong claim kan telanga goal soifianan hianin I goal I thil tum chu a smart turani antiani smart goals antia hi engani corporate ate mun sang sanga an hmang na savio mai smart goal chu ala acronym antia alam toy ania smart kan ti chon s khanin specific atia achiang turani mo goal kha achiang turani a big in om turani antiani chuan goal chiang lo chu entinan hlawhtling ka du kan ti ta ni mi ro pui deuh ni ka du te emo kan ti ta ni ma se goal chiang chu kum thum chungin I degree nei ka du ani chu a hlawhtling dan tur kha a soi chiang ta ni emo na chin kan soi ang khan hei kan rama civil service IAS te kan ma mo em to a khatiang khanin doctor te po kan ma mo a engineer thiam tak tak te kan ma mo a I khatiang professionals te tin khatiang khanin kum thum chungin kum nga chungin IAS a katlingang doctor ka pasang super specialist ka zirang khatiang khan goal kha chiang fek fokin kan ziak turani mitam tak chuanin hleithei chanpui ka du kan tiani mi harsa chanpui ka du an van khongai thlak em te kan tia chumi ai chuan chiang fek fokin hleithei chanpui ka tum dan chu thlatin cheng sang khat ka in khama train ka da thang ka lak lu tangin thlatin cheng sang ni khadiang khan sang thum sing khat anuai thleng poin ka dang ka piang antiani khadiang khanin a chiang turani kan goal kan zia kha adot le chuan smart goala m lai kha measurable atte thei turani antiani kan goal kha kan hlawhtling le ting lo kha kan te thei turani goal te thei lo chu entinan khovel zong zonga chanchin thrashil ka du kan ti ta ni amaro chu du reng reng khan a thi dei thei ni chu wang chuan chiang zokin entinan kum khat chungin mi za ne na isuala hrelo ne na chanchin tha ka hrilang kartin in pakhatal isua nei lo tu te mo chanchin thashilin ka tlawang ti te kha azia theya tin mason ka du hei mason chu kan du deuh vek ani chumo mason ve ka tum te kan ti thei ta ni ma se khatiang ni lo khanin ma ka son nan kar tin le khabu pakhat ka chiarang kar nia le khabu pakhat ka chiarang ka zirlai ka le khabu hi thakhat chungin ka zir zawang mo zirlai tan phei chuan ka le khabu chiar hi ka science bu hi thakata ka zir zawang ka SS bu hi ka zir zawang ti te khatiang khan tin zirlai zo to tan te po training chu ti zat ka kalang mo training te hi kalve ka du ti ringot lovin tiang khan chiang zokin kan ziak kan ate thei turani kan goal kan zia kha adot le chuan smart akhan SMA antia attainable athlen thei turani antiani athlen thei turani entinan kar le hian thla lon ka tum veang ti ringot taila a thei don lawani chuwang chuan thlen thei si amaro chu goal sang si tum sang si kha kan nei turani tum buruk mo hei thlen thei lo ti ve ringot ang chi kha kan ti turani lo antiani amaro chu kan tuma sang turani kana na en thatu som pani te kha hrengreng ro antiani mitam ber chuan ka thei lawang antia ma se joshua le kaleba chuan ka theiang antia chuwang chuan kan thei si harsa si kan ti turani chuan SMA are relevant
amo realistic amo antia zia nei turani mo ale lama chuanin goal sang de mo khovela tuin tam berni ka du tititaila zia nei lo ni mi nu na thak dang lam lowa inu na thak dang lam lo boka amaro chu mi tui nei lo tan tui pe ka du ti mo khoso ma hian tuian nei thena turin tui supply pe ang u ti te pokha theita Christmas party nuam tok nei ka du ti te khan i zia nei tam lo ni amaro chu chanchin thahil nan ring lo tu te kan thenoma mi te ho hi Christmas party a ka so manga chanchin tha ka thil don ti te chon zia ane ni chuwang chon I goal khanin zia ane turani chuana dot le chuanin atop bera hian time bound antia time based te pon tia I goal chu hun tiam chunga mo hun chumi chungin ti turani building te kan sa in te kan sa project sang te oma amaro chu engtika nge kan ti Hlawhtlinna ti kha kan zo hun tur kha kan soi lo thina ni lekha te kan zira chu civil service te po kan lo beita chumi huna chuan kling ka du chumi huna chuan ka competitive exam ti Hlawhtlinna ka du ti te tin heta na thok to tan po project sang kan lo khoya research te po kan tia ti khat kha kan zo hun tur kha kan ziak turani antiani tin chanchin thahil na po hian chanchin thahil vak ka du kan tia amaro chu hil vak du khan rei taka mei theya chuwang chuan mi za ne na kum khat chungin chanchin tha ka thilang chu ti za chu camping ka buatsaih mo chu ti za chu voi chu ti za chu thu ka soyang tiang te kha asoi theita I hun tiam chung time bound hi apoi mo ma kan ram mason nan te mimal mason nan chung ko mason nan hun tiam chung ani turani chona dot le chon poi mo deuh mai chu goal kan set khan kan area sang area of goal setting antia kan nun chunga kan area sang a goal I kan set turani pakhata chuan kan Thlarau lama kan set turani Thlarau nun natan entinan mi khanin goal ane heta project ane le khazirte duwa amaro chu le khazir ringot kha lo khan a Thlarau nun kha ro si se ain balance don lo ni Thlarau nun achak theinan mo quite time te bible chiarte Thlarau nun chom dan tur kha goal aset turani adon le chon rongbol na ministry panina chon ministry Pathian rongbol na mitam tak anin manga in hmang na salatukin chung kwa te an hlam chia vek thina ni tiang khanin ain balance stock turin rongbol na engol nge ka setang pathum na chuan personal mo mi mal nuna hian keima nun atan keima tak sa thatnan te po mo exercise te po ni theya eile in te po ni theya weight te po ni theya khatinga khan goal kan set angai ani palina chuan professional kan na le zir lai dan chuan kan zirna na thok tan chuan kan na kan ei zon na khan goal kan set angaya chut mi ka hetianga tha hian na ka thokanga kan da thona hmuna hemi project amo he ti Hlawhtlinna ka tumani kan ti turani pangana chuan family chungkwa kan chungkwa hi kan apoi mo ema I thu soi tu tam tak phei chuan an soi thin chu apoi mo ber Pathian ania panina chuan rongbol na ai poin chungkwa hi ama sajok antiani chuwang chuan chungkwa hi engtin nge Christian chungkwa ring to chungkwa fa te en kol thei chungkwa thattaka I Pathian rongbol to chungkwa ka din theyang tikha goal kan setangaya I engtiang ange chungkwa in hun kan manang ti de po goal set angaya mitam tak I tlomngai pola te ko thana te anin hmang thina kanin hmang thina amaro chu chung ko hlam chia vekten kanin hmang thina ni pastor pakhat an soi chu afop athia afop afel zia le ko thantana tangkai zia te an soi thina mi fel takani thu an soi thi an soya avuina khan afa pa chuan kapa chu ka hrengai lo mo chu tiang mi chu kapa ni ti ka hrengai lo ati afa te tan khan hunalo mang claim lu to ka
mi tha ani ti po kha lo hrelo the ni an ti ani adot le chuan financial sum le pai hi apoi mo em ema I heta hianin goal kan set anga ya tum kan ne nga ya engzange kan khol ti te kan khol theya engzange kan manang chung ko tan hem tianga tan he kan manang ti kha kan goal kan set anga ya he poi mo em ema achan chu sum le pai kan control theilo chuan ke mani pok anin control hleithei thin lo ani pasarina le to bera chuan social mo thlang nun na goal setangai mizo te hi thlang nun neina satak kan ni a hu ho thil ti tri chi kan ni chuwang chuan heng eng tianga tamnge hun ka man tur ti te goal kan setangai chutlo chuan ale lama chungwa te kha kan lo ngai tha thei ani wheel of life antia I khang zong pasari chungwa ei zonna thlang rongbol na sum le pai mimal le Thlarau lam te kha I ain balance angai thina ni antiani ain balance lo chuan I entinan social life kha picnic te kha war talu tukila he ta kan sum le pai chu le kan spiritual chu alo chevek dona chu wang chuanin khang kha balance to angai ani ain balance angai kan ti rol hian goal poi mo bik hlawhtling tur bik I hlawhtlinna tur bik kan big ero hi chu nei angai inalanga sacrifice ngai lai te po aum tho mai tir ko pol te po a family life zong a sacrifice a I khovela miro pui ber chanchin thil tu ro pui ber ani thei pha ani goal set hlok na hitlem kan soilenga goal hi chuanin thutluk na ati ol samani ka goal ani lo chuan min som ma se I ka kaldon lo mo chuan goal nei chu an hlim bi kani an hlima an taksa le an ril ru te hrisel ani chuan goal nei hi an zau me mani mi zau man ni achan chu an goal te kha hlawtlin thin awangin chuan nangma kemani a self confidence auma kan goal te an hlawtlin khan kan hlim thin ani hey matric pass lai te khan entinan kan lo hlim me ma pass matric chon lo BA te MA te po kan pass khan kan hlim thin ani achan chu nge kan ti chuan kan goal kha kan achieve wang ani kan nei kan ti hlawtlin wang ani chu wang chuan goal a hlawtlin hian I hlimna na satak le confidence aum thin ani goal set tur hianin dalna hi om vea dalna sang oma pakhanna chuan kan goal set kha thatok lova te kan ngai thin ani aya tha kan hmu lo chuan kan hria thaber kha goal kan set turani goal set lo ai chuan goal thatok lo set po kha apoi mo em ani panina chuanin ti hlawtlin zo lo kan hlau thin ani beidon kan hlau tum nei lo chuan a beidon thei lo ma se tum nei lo chu a hlawtling ngai lo ti kha hria ila adot le chuan mi nui zat hlawwang mo mi nui zat hlawwang kha ni thei vea hei hi athil tum le ringot thin hi ti vele eringot thina anteni mase I vision te I goal te kha mi in an o I hal chuanin aturu tok lovani antia chuwang chuan mi nui zat deuh hat te kha ti angai thina ni palina chuan goal an nei lo chan le goal set min an pe lo an ti lo chan chu that chiat wang mo that chiat wang ani Bible point nang that chepa phong mir te hi enro antiani phong mir te hi goal setter ania thlasika an ei tur kha ni pui line an chek ngat me ni chu Bible nge in min thrilani chon pangana chuan no pan lai atangin I kan zik chuana thei ve lova in ngai nep kan oma wangin ani I thei ve chuang lawang eng mai ni lo kha an ti thin ani maro chu hei hi saptong childhood programming an dia khami tang khan kan lon chuan chu angaya Pathian in du taka asiam mo asiama tha ati ema ati kha kan ni mo intelligence kan nei phot chuan voina hian thei lo om lo ti hi hretharila goal setila kan hlawtling nge yang tin atop na lama chuanin poimo ber chu
i goal chu iziak ngei turani izia thak lo chuan hmang mai ni dream mai ni antiani chuwang chuan i goal chu paper lo ziak chin ro le paper izia lo chuan i bible kara te handa la ni tina i hmu tur ten han tar la chu chuanin a hriat non ti rang che a remind ang che mo chuwang chuanin i izia chuan amma ai zia hi mi hring hriat na hi alo thatok lo khopa le lama chuan i remind hi kan ngai hriat non tir hi kan ngai ni chuwang chuanin tin kan zia hianin i achiang bi kan ni kan zia chua hian chuwang chuan i goal kha i zia chua nge yangai i zia chua i tum hun turte i ti hlawthlin hun turte tin i zia ni i ti hlawthlin tum hun tur i zia nga ya tin goal in ei wanga i hlok na tur kha i zia nga ya chuan i goal a pokhan thil chi sang om lenga entinan bible chiar chua kha i goal ni ta se kum khat chungin bible ka chiar chua kang emo ni ta se thakhat chungin chu ti zat genesis atanga leviticus ka chiarang ti te thuthung thar hi thathum chungin ka chiarang ti te kha a sub group a khan i zia le angai ani chu goal zia tangkai na nia a to pa chuan adang le chu harsatna ta se harsatna sang i goal lo se tura khan hang harsatna te kha iziak lenga apia khan i tong trai anga kan tong trai anga i khami solve dan tur kha iziak le don ani khatiang khan i goal setting hi a practical em ani chuan hei pathian tan thilro pui tak pathian tel lawa ti theilo tur goal kha kan setangai ni ti kha kan soinon le du ani atop nan chuan mi pakhat chanchin han soi ka duwa Usain Bolt mo khovela tlan chak ber the fastest man on earth ti kha kan soi duwa Jamaica atanga ron chuak ania keibi mian ngai tuate Jamaica tangin engma nilo kha kalo chuaka mi hang kan ni le hala chuwang chuanin atopa chakto hin ka thlana mi in avan ol sam mel min tia amaro chu hemi ma hian voi eng tianga na sai nge ka be ti hi in hrengai lawang chuwang chuan ka taksa hi achang chuan chol te du ve thina ka taksa chuan no atia ma se ka thinlung chuan yes atia ti zel ro tlan to su ka in ti thina ni ma se mi football khelte golf khelte hadam de dewa anti zok te hi ka ot thina atiani ma se ka goal set ka tum chuan tlan zel ro min ti ani chuwang chuan hard work na thorim na tel lo chuan eng ma hi alo chuak don lovani ti ka kheda wangin ka tlan zel la voin hi ka thleng ta ni atiani voina hian om mei ha dam takin kan tum ram kan thleng don lo mimal takin ka hlawhtling don lo chungku angin kan om khom dul na kan tho lo chuan tum kan nei lo chuan kan hlawhtling don lo ram angin nuam kan chen hut chuan zule rui thei thila kan om hut chuan kan hlawhtling don lo chuwang chuan kan vain voina hian goal isetang u goal setting hi zirila goal zirila tin chanchin thahil le pathian lama mi te hruai tur po in goal isetang u mitam tak chuan anril ro hian ngei tuana dream thatak tak an nei thina idea thatak tak suang tuana an nei thina ma se an thleng ngai lo engi chan kan ti chuan an idea te kha a tha ti an threlowa a that zia mo pathianin a pe ka ni ti an threlowa chu an ron ziak chuak lo thina chuwang chuan pathianin idea a pek chakha ziak chuak la chu ti hlawhtling turin goal lo set ro le panina chuan ris an langam lawa an hlau thonga chuwang chuan an tum an thlengai lo adot le chuan an tum kha ti thei lawa anin nga ya ke chu ka thei ve lawang ke chu ka nep si an tiani chuwang chuan an tum an thlengai lo amaro chu nang bible a ziangin nang pathian mi atiangin nang pathian ring tu isua ring tu chuan voina hian itum ram kha pathian chakna ringin i thleng nge yang
i goal chu Thlarau thiang hlimin a pek che ani tur ania tawngtaipui na in i tawngtaipui na in i hlan tur ania Pathian thupek oi nan Pathian ro pui nan goal i nei tur ani enge i vision enge i mission enge i goal ti kha kanin zot ani Pathian in malsom ro se